Mizo Idol 2025 boruak nei lian ber a zai kan nghahhlelh ber, nghakhlel tu ngah ber pawh ka ti ngam a, chhan chu social media ah amah zawngtu kan tam em em. Immanuela tunah hian hei top ten intihsiakna stage ah a rawn chhuak dawn a, host hian a ko chhuak mek a nih hi. A zai kan ngaithla ho anga kan riak ho ang, eng hla nge a rawn sak dawn tih hi ka la hre lo. Hei pawn rawn chhuak rawh se, Immanuela. An thlan tlin. Immanuel Lalremruata, Tuikua South zai turin kan Thawm va sawm tha e. bik ve. Check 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 check. Nui leh sang tawh. Hnial tur awm lo ka ti Emmanuel-a chu a zai thiam a kan hre vek tawh a, a zai thiam piah lamah hian a zai dik ka ti a ni hei a zaiah hian flat leh sharp zawng dawn ta ila kan hlawhchham ve viau in ka ring a chutiang khawp chuan a zai dik ka ti a ni tin amah ropui ka tih chu a confident hi a ni a zai kha zangkhai em em a hei enge ni intihsiak intihsiak awm ang pawh khan a lang lo a zai hi maw chu chu ka lo hmuh dan a ni profe tlat tunlai tawng tunlai tawng takin a profe tlat a ni chang hnihna ka lang inhnuai an bengchheng lutuk a ka ning lutuk Ṭan teh lul nen. Tlang nel chho viau tawh a ni. Lawksin aw, tih tawp ve sek sawi ve sek hi ngai a, min lo ning lo lawk ula tih tawp pawh ka inhlau lutuk a. Zonet an presentation hei an stage te ka sawi ve fo thin a, a nalh ka ti a, tin a entu te tan pawh hian an an hlu ka ti a, Zonet show hi bik takin a chhan chu Eng nge ni thil khan ti tak tak ka ti, stage mawi zia te, hei camera switch te pawh ka sawi thin, a hun taka switch te a ti hmuhnawm phah em em a ni. Emmanuela ngam khawp mai khi zan khatna a ni a, sawi ang khan zanin hi top ten tih hriatna zan khatna a ni a, ngam nghal a ngai ni, next round ah ngam thut dawn lo, chuvang chuan a hmasa ber, a zan hmasa bera khitianga rawn chet ngam chuan next A huphurh lo ber te zingah tikhan a chho nghal dawnin ka hria. Emmanuela hi chu a zai lai a phung zawl thut a tlu te a ni loh chuan tak taka chet sual palh te awm thei a, chutiang a nih lem loh chuan tling chho reng tura ka ngai a tin mi tam tak pawn an ngaih ka ring a, chutiang khawpa buk ri sa chu a ni. Enge an sawi judge ten ngaih ngaithla ve leh hrim hrim thei ang, an fak dawn nge an hau dawn. Thawm va tha ve. Aw Emmanuel Emmanuela aw zanin chu i zai tha lo hle mai. Han ti la chu bottle hian min vawm duh hian ka ring a. Aw. Ni chiah e. Emmanuel a zai tha lo tih ngam chi ni lo. A fans te piah lamah organizer tan pawh tuk lal a chak awm viau ang. Hnam ping zawk hian sawi dan an nei thin a thil pakhat chu chu a harsa lai ber chu a awlsam anga lantir hi a ni an ti thin. Chutah chuan nangmah hian i zaiah hian a harsa lai ber nia ka hriat chu awlsam tak anga i rawn lantir thei lai hi niin ka hria. Chu chiah chu nia. Ahh tin, artist tha ni tur leh mi ina an ngaihthlak peih ni tur hian a kungfu thiam ber ni ngai lova, a chak ber a sek ber ni ngai lova, a aw ropui ber ni a ngai lem lo ve tih hi nangmah hi a sap tawng takin a living proof i niin ka hria a. A ropui ka ti khalai teh kha. Aw. Chuan a tawp nan tui kual lamah hian mipui kan tui tual tual dawnin ka hria. Ngaihṭhat thlak ve. Awle, Emmanuel, round hmasa lamah tiraw American country music Enge niang You Lie to the Moon, The Stars and Me, Dolly Parton hla Mizo ina kan neih ang version khan i rawn sa a, tunah hianin i sap hla a thluk kan an lo neih ve tho, keini pawhin Mizo pawhin a kan lo neih ve tho kha i rawn sa a, min awih Tawh loh hi i tum lo niin ka hria a, min serenade reng a, min awih reng hi i tum niin kan hria a, keini hi chu kan lo luang dim dim reng ang a, ahh aw khu chuk aw lian aw khu chuk aw lian chuk chuk nei lo mah la i nei ah i chiang ka tia, i sak mawi tur hi i hre chiang bawk a, nang chuan chuan audience Profe te alawm. i Rawn telh ve, i zaia telh ve dan kha i thiam a ni. Mitmengah va ti hluai si lo khan, mitmengah te i han kal a, i han tih den den danah te khan quiet confidence i nei a, chu chu a hmuhnawm ka lawm e. Aw Emmanuela, i rawn zai tawh hi chuan a chang khat emaw a thunawn emaw a eng emaw ber lai hi chuan Mitthi ka chhing lo phal thlawt lo thin aw. Chuanin mahse hetia intihsiakna chuan mit han chhin ringawt a kha chu a lo dik bik si lo a, en dik tu han nih kha chuan mit chhin ringawt kha a dik si lo a, nangmah te hian i performance ah Trademark pakhat tha deuh i neih nia ka hriat chu i zai lai an ti hian in tia i khabe te hi an ti emaw ti an insawi deuh zeuh thin hi a tam miah lo a tam miah lo amaw mahse khami ringawt kha a nangmah ngawih ngawih a i hei i nangmah move bik a kha a ni nih chu maw kha kha ka lo chhinchhiah kher a chuanin i nangmah ah hi chuan hei Push and pull kha ka lo sawi chak a, hei tunlaiah chuan dawr changkangah te khawi emaw in lian deuh hlekah kan han kal a, push tih lo awm a tiraw, pull tih te a lo awm a, hei kawngkhar sak deuh hlek chu kan kan han nem a maw, then kan han pawt a, khatah khanin i aw ah hian A va nem hun te, a va pawh hun a te kha smooth tak hian maw kawngkhar hawn har deuh smooth deuh a kan hawn ang hawng ang hian i aw hi i ti thiam thin ka tia. Chuan umm ka rilru a lo awm chu nangmah hi ka unau pianpui ka nau atan hian ka itse ni chu. Aw a tam lutuk aw a chhan chu hla thar rawn awm apiang hi guitar nen hian min sak sak thin la ka hla mawi tih zawng apiang te hi he hla hian sa teh he hla hian sa teh tih atan khan hei nangmah hi ka lo chak thin a nih chu maw eng hla pawh hi Ngaithla ila i sak ka ngaithla chak zel ang khan. Hei, khatiang khan ka nau nila ka chakna chhan chu ka bulah i awm reng dawn a, zai hi ka ngaina lutuk a, ri cheng cheng lunglenga zai nuam ti chi hi ka ni ve leh thin sia, chutah chuan ka rilru a lo lut a nia. Chuanin sawi chi ni em ni lo em ka hre lo a, hei ka lo en a ti teh ang. Idol chungchanga in inpuahchah dan chungchang kha in vaiin in video ka lo en ve vek a, chutah chuan midang pawh kha an tha vek, an tha lutuk. Mahse thil reng rengah hian kan nun kawngah hian engkim kan ti dawn a nih chuan well plan maw i lo inpuahchah lawkna tha hla za ka ziak chhuak hi tih kha ka rilruah hian a lo awm reng a, Mizo Idol intihsiakna tur meuh maw Mizo-ah chuan za intihsiakna lian ber Kan ti thei anga khang chiang Yo a yo tel tur yo meuh a chu in Youth Icon fans ten an lo la kawi palang tih ka van hlau e aw a lian ber pawl. Puahchahna tha i nei a kha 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 a lawmawm ka ti exam tur pawn tiraw lehkha kan zir a thil engkim kan tih dawnah hian plan tha engkim lo neih lawk lo in puahchahna tha a kha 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 a tha ka ti a nangmah chuan kan sawi chhuak duh hrim hrim a chuan i zai tha lutuk. Umm Judge te comment pawh a ngaihnawm khawp mai hei kan sawi lawk teng Judge pathum hi Mizo Idol Sanila 25 Judge tura tana an thlan thu social media kan lo hriat khan sawi selna kha tam em em a amaherawh chu an ti chho zel an ti chho zel a kei chu an tha ka ti a ka ringhlel tawh lo a ni. Keini ngawt aia an mit leh beng te a lo fin zawk zia te an thlan chhan kha a lo lang chhuak tanin ka hria an comment tha thei khawp mai duh tawk phawt ang.